Hello. Bây tôi xel tóc xem liang alu kan lo bok bon ka vel lai kha chu ka lo ti lang lo bok bon ka chan lai ti na bok bon chan lai chu kan ti lang lo alu ka lo chan zawa ka lo chuanga ti chuanin tun lai chu he tiang dul te mar cha hi kan nga em a chu wang chon he tia ang mar cha bok khianin kan lo bei lenga a thak tha boka mo tui lut to kan ni he tiang mar cha he ti khianin sudat lem ka tel le a chuanin bok bon kha ka tel ta ti khianin so bor nuwa khian ten cho that te nga ye mo ti chuanin hei tun lai chu so thing hi ke mai so thing fan top kan ya so thing rim nam chek hi tui ka ti top a mo tun lai chu engki ma hang ka tel ani deuh top mai in du lo chuang kha chu in tel lo thei ni ka shitlang box ya mo ke ma he ke in ni du shut mai chuanin ti khianin be kha abok bonte po alo zor tak nu khanin mula ka telamo ti khian mula khi phok po sho deuh dewin ka chana a chan chu mula tel hi mula be top po hi atui top ka te ke ma he chuanin chu wang chuanin mula khi pahnih le ka lo om boka ti khianin kan tel dia ajino ka thla ka ti khianin alo min deuh hlek to wangin samporong ki kan thlakang samporong ti vel hi chu hei phok deuh khianin atui ka te ke chu a hel te po ha han ei mei han se mei the tui ka tia mo kan lo da chele tre pakhi ti khian lo la cheman lawa tui kan tel bel na chan chu alu be hi chuanin tui heka leng ser ka tela ti khianin imbeilem chuan vibe stop ama khi mo imbeilem chuan ang char ka ni ke ma he